Thlona Cook Island an pan mek lain Julia chuan alip topa na thokpa mulmula jonai ro chu zu in pa in ha dam thunga an trumfel chuan aram mi te chuan nui mel pu in an lo el khama Williama Julia business partner chuan airport alo hmakin an thlenna tur hotela athla zuya kalkonga chuan Julia chuan aram mi then khatin an project chu an du lo tho lo sha ti asoi chuan William chuan ngai pui mo lo turin alo shil liam ve maya hotel receptionist Anita chuan hlimmel pusang in alo loma an pindan an thlenfel chuan balcony atangin jona chu hoi chuaka hotel ground lama in nei hun ser mang mek amu chuan anupui bula chuan an trip chu an honeymoon ani ngal mai thosoya hunlim tak mandun adu thosoya mase Julian chuan an tho lai chau angai to ti chen pui tura jonan asom na po chu nakina azom tur thu in alo changa zanlam lo ni chuan William chuan longlengin atok zinga island danga a hruai thi tur thoshila Anita chuan jona chu lampui tan aron soma alo narzeta ma se Julia in alu buk zau chuan Anita lampui turin atho chuak ta a Julia po lampui tura ron som to zuin atho chuak ve bok atok zinga chuan pa Trevor sa phone bia in andi dan close the trap to thoshilin an island du ber atlo tur thoshila apa chuan a pasal chu tel tam ve tura ron shilin Julia chuan a pasal thophang tak chu insurance paper a ming assign to MT azot ngala jona chuan alu lo bungut Travers ne na anin biak na chu athi top zuya Julia chuak tura insia mek chu jona chuan angai tur thoshila a pasal khwar thin dan tur chu Julia chuan atopa chuan sia thiam sak veta an pania an kal thei jok na turin thlona lo thlen hun nga mai ril ruka mase jona chuan long chuan kal jok turle ati to tru ti zo thwai turina shila chumin hulama hunan nei chu hlim taka an man tur thua soitela longchol damuna chuan William chuan long captain nen ein mel sha tira captain assistant sita chuan Julia bungrua chu alo thiar lut fel zungzunga William chuan atok zinga chumi huna aron hruai tur thu shilin anin tha a Julia te chu an chuak zui ngal ta a officer panhi roile bricks te chuan hotel an kheng ve chi a an mizon mek thalak chu Anitan mu tira mase ni chuan a mu ngai lo thuina lo changa mase chanran ema wang chuan roye chuan uluk zoka en turin atili a mase ni ta chuan chu pa chu a mu ngai lo thu bok a soili a police officer te chuan an contact number an hu chia a mu chuan call ngal turin an cha zuya longlama chuan sit chuan an lampana thlipui local mek chu captain e entira mase captain chuan engwaka lo ngai lovin Julia chu engkim a thattur thoshila John chu te chuakin an lemzia tar chua ho moi ti thuani ta shilwama chu ailena munnuam tak ako mu them ti in Anita chu zot zuya Anita chuan achang mu malwak lo mase John chuan thil thadeu ti atum thu soin anupui ne na hun rei tak anin nei to thule honeymoon an man hlotlin theilo thu te chu trio chu an tan chuan honeymoon an man theina chance ani tho soi chuan Anita chuan shethiam takin John chu bitcha ashwai kwala anupui surprise na tur thil lu engamo amu thea be seipuya museum ate shwain an island history te ashila akuta kain ashwai kwal vela tuipui lama ve thung chuan Julia chuan long arui chana captain chuan aw manuam lo ti amu in cabin chunga ha dam turina shila kereu dora Anita chuan Jona ashwaya black pulse an ena chumizan chuan Julia mu hi lai chu thipui na takle tuifon na satak chuan ati hara thipui chu chakhle mai captain la chu khoilaya ma mutur omlo sit chuan life jacket Julia lama the phei thwain cabin atanga chuak thwai tur chuan ati a ti chuan Julia chu tuipuya sit chuan anam tha a ani po zwang khawe ngal bok atuk zinga Julia thanghar chu ama choina lo oma Thliarkar a hriat ngai lo hmuna alo ombok lau thong le mangang tak chuan a au chiama midang zongin atan kwal bok chuti lai chuan ram hnuai tangin coconut panhi keng chungin sit chu lo chuaka Julia in sita mu chu hadam huain avakwa ngal thlop sitero chu ding regin engma soilo Julia chuan zo na tam tak azot molmola mase pakhat ma sit chuan a changlo atong theilo ni Julia chuan a ringa mase sita chu lo tong chuak thutur le coconut tu in tur chuan a shila sheviang ma se atuya hal to wangin Julia chuan a in ve ta shama chumin hu chuan sit chu ram hnuai lama lut le in buk sakna tur man ruwa ala khoma Julia chuan chu hmuna chuan an tang shi don ti a shi thiam ve ta chiani John chuan a kol don chu uluk takin ngai thla a Julia chuan sit chu zo na zo chunzum zelin thupe takin ati rengbok sit chuan aning rutan to hle ni
chu mai ba ka Julia chuan buk an mamo aring lawa toy moin an ron zon mu thwai ringa tuipui kama chuan dingin long an lampana local tura lo chang renga sita buk sakpo chu puyatum lem lo hunaliam zela tuma anma ni chanchuak turin an local si lo Julia chuan tranpui tu tur an local chu thilbei si omani lo ti ashi thiam ta sita omna lama chuan phein buka lo sakzo to awamu a masi thato ka ti lo wangin achunga omve du lawa odam takin sita chuan an pani ta na sak ani lo thole ama omna tan chia a sak tho shila chuti lai chuan William ale anitai chuan Julia chuan na longin an tumra matheng lo ti jona an chila atok zinga chuan anita chuan police station a jona kalpuya police te chuan Julia omna chin shat lani lo ma se an mu thwain be sei thon lo shila jona chuan Julia ipa chu kolin chanchin shil nga zungzunga chumi zan chuan Julia mu hil tuilai chu athom na chunga thilwak wangin a har hlola lau tak chungin sita chu kounga la sita chu muang changa phein thilwak omna nia Julie na soilai taka chona zena wangwat apot chuak tamai Julia rablutuk chuan sita kutchu benglo pin athonga la anbo tanga ni thumnia chuan Trevor sa chuan Jona Colin chanchin thara om to empty azota Jona chuan thu thara la om lo tho shilin a hrisel na ngai to pui wangin ronkal lo turina shil zuya azon chunzom zel tur tho shil telbok Trevor sairo chuan rirudang dai aput mel thung Thliarkar lama chuan Julia chuan sita chu enge ruwa manna nei ti azo chuan anom na mun chu shat adu thu sit chuan lo suya chumi tur chuan ram hnuai lama lu arota mase Julia chuan lo hnialin anmani chanhim tur an local arin tho soya sit chuan khomu ol samjok nan thingkunga lona du thunga kalpa in chulai muna omreng tur chuan Julia chila mase mania omalhawa sita chu umzui ve nga zoka har sati tak chungin Julia chuan sita chu zui ve zela letle mai turin athlem pareng apasalin azon mek arin thua soitela mase sita chuan a chang letlo aril tram tho Julia ina soi chuan sita chuan fu akeka chem chuan khe sakin ei turin Julia chu apia sita ti dan en chung chuan e ve maya anita ril ruha chuan Jona bula chuan sita chu aunau nu pasalini tho soi tange nge a achung konei choneni to tho soi telbok Julia po angai to rualin sita po ngai to takje tho soya Jona chuan Thliarkar lam thirin an pani chuan an mulet le ngei tur tho chila Julia le sit te chuan tang sang tak pakhat bul thutan thlenga Julia chuan athom hno nen chuan alon theilo tho soya sita chuan a pon fen cho po thler sak hok engdang soilo chuan alon tranta a chaw takin tlang chip an thleng ta hlol mai an hoi kwal chuan sita chuan thil engkim lat tak veka anom ti soin mishing chetai mo anma ni puithei om tur tuma anom nei lo tho Julia cho shilfia an pia Thliarkar pakhat Julia ina ko chuan sit chuan chu Thliarkar nai luite chu an lo om thu le shak an tam thu te shila beidong le chaw takin Julia cho thu thanok eitur zongin sita chu akal sona savatui ni om taka chara a hel chuan a hipa Julia chuan ten mel takin alo ena nia tak tran chuan sita chuan bicha an le te ngai tho soya Julia chuan a peito lo hlea an chuklama chuan tui kho thla an mu chuaka sit chuan mamo azon khom hlanin a tui thol lo thal khat turina chila Julia chu in chia dai turin tuya chuan a kalphia sita ron le tin Julia tui cheng mai me mu chuan a lom lo hlea hun mangral mai mai the anni lo thu Julia chu shila Julia chuan thu tak reng so tia fiamin athom noda khom chu peturina ti a sit chuan tui tanga chuaka la turina ti zeta Julia in angen luitlat wang chuan a vom pheita a William le John te chuan an project atana until ruwa mante chu island a cheng mi pui ho ma an soifia tourism le income ati san thei tur thu an shil na salhia mase then khat chuan an environment an ngai poi mo jok thuan soi chuan William chuan an ven hin sakla tur thu atiam rualin savathen khat che nai ro angongarin tho soitela Tlangval pakhat chuan researcher landanin an soyang ayana sain anram thingle nungchain an tor thei thu chu aron soya mase John chuan an project chuan aram mi te na sataka ma son lama apui jok tur tho soi ve thung Thliarkar lama chuan Julia I ain rap swal pala a ke rap ula sita chuan a her rem saka Julia na tilutuk in sum man lo chuan sita chu abeng pop mai zanan heitak wangin sita chuan nim mangin Julia ke chu tuam saka chu huna zanria chu an rel pha ta a Julia votilutuk mu hil theilo chu sita chuan theito pina buai puya atuka chuan police lam chuan an mizon mek chu Julia ne na bo mek sita ni ti an thre chuaka
zana chuan Julia mu hil thelo chu sita nai taka muwa amu mangwangin sita chu athang har thut atuk zinga chuan Anita chuan captain himdam taka an mu thu Jona shila coconut mangin Julia chuan SOS sign bicha asiama sita chuan atang kai rin lem lo thu shila captain dam chwa thole sita le Julia ro andam chwa arinom to lo thu chu chanchin thara adar ta chia mai Julia sign siam sa chu tui phone in alen cheveka chumi mu chuan a beidongin athin rim truna sitai ro aum dan ngai ring thung Julia chu athia mang tokin an hema Julia chuan lom thu shilin anupui chu miwan nei takani ti a mase sita chuan anupui boral to thu shilin raf siam atum dan plan chu Julia shilfia pa zui ngal mulmula Julia po chuan be sei na thar anei vele ta That night, John tries to comfort Anita as she worries about her missing brother-in-law. They sit quietly, feeling the tension. The next morning, Trevor arrives in the Cook Islands, angry at John for not doing enough. John feels frustrated. On the island, Julia paldum sita chuan achara ada thata a Julia chuan sanga ni lovin bolho hlira man china sita chuan company lian tak takin leilung an ti chia dana shila Julia chuan nuam lo ti ruk na tak anei chumi zan chuan chu Tlangval rele dam tak chu Julia chuan nuam ti thar le a nun nom zia shi theilo tur khopa alo boy chin zia a in chi chuaka sita chuan apal charkha pe a Julia chu alhim hle mai chote idonin anzai duna mei pui bula chuan an lam duna anin fop man zoya ma se anin la sang lewat enge thil omzia an thithiam lo dun ve ve ni atuka chuan Anita in Jonan captain poisa pilai mufua aring hlel ru hlea mase Jona chuan Julia le sita te zon na tur long thar leina tur ani thuani ta shila Julia te chuan tui phone an ngai chan hu chuan an raf chuan anin kar chuak ta a mase shak an mu chuan sita chu tui chunga shwai peng turina zuang thlawata Julia chuan beach lama ain karlet ve ngala sita in hiam ti mu chuan Julia chuan na thui saka mase sita chu ain la sang tla thung kar khataral chuan ni khachu suitcase pakatan chara achunga fairgan le satellite phone alo omhlo Julia chuan Jona call tum ngala mase abatri thizui mak Jona chuan a phone ri chu chang lok lawa mase Julia voicemail lo omangai thak chuan makati hlia Julia chuan long amufu sit chu fairgan kap chuak turina shil ngala an captain chu longleng in alo thlenga mase silain an pani chuan ron tin tamai sita chu miswal zon mekani tho Julia chu shila Julia chuan angai na shelo hlia mase sita chu aring tok thung captain chuan Julia ka atum chu sita chuan aswal thut anin swalain Julia chuan coconutin captain lua aron chubura atungal thlop captain longleng chuan sita le Julia te chuan long chu an pan tangala assistant lo om chu an ma ni shwai hong turin sita chuan ati a radio mangin sita chuan coast guard lam abe pop ngala anni lampo man mo takin longchol na lama an kal ngala Julia le sita te chungchang chu chanchin thara an puang dar ngal choi choya longchol na muna an lo ngak thup reporter pakhat chuan sita chu doctor ni in athil ti swalwanga man turani thosoya Anita chuan sita mu chuan thamuang takina kwa ngal thopa mase police lam chuan anon man ngal mak thung Julia chuan chithiam lo takin captain jok chu man turani thosoya mase police te chuan sita chu dan ma a ain lan nge ngai thon soya Julia chu phur takina palama atan phia Jonan anupui a hnem le a fop zawa mu chuan Anita chuan aum dan chu ruk takina chithiam lo hlia chumi zan chuan Julia ril ru le ngai tuana chuan sita chawa om Jona thilpe ka mu chuan sita ria chwa pha le ta a sita chu veiruk thu soi chhuakin Jona chu ngai damadila atu kaloni chuan Julia chuan sita zalen theina na puiturin apa chu ngen top miswal ni lovin ama chanhim tu jok ani thoshila Trevor sa chuan lawyer alo hayar dei to jok aloni Tlangval pakhat an kianga lokalin an sum don tumdan chuan anram leilung le nungcha te na sataka ti chia don wanga top san turina ron ngena Julia chuan uluk takalo ngai thla in apa chungai thlave turina ti a Anita chuan Jonan zubotol ala rulai amu a avakal nei chuan Jona chuan Julia bula au mangai tholo shila Anita chu beng pop ni khoshelovina tluzuya azu botol la ka chuan damdoi tel ruwa Anita chu phuar betin chuar chunga athuk ruwa Julia chuan contract chu sign du lo apa chu Thliarkar venhim pui tur zokin angen ta a atira chuan Trevor saril ro chu boy ve hlea masia fanuti takzia mu chuan arem ti ve ta a sit chu bel mangin a chuak zalen ta a aril ro chuan Julia chia om
Anita chu tlan chuak thein sita bula chuan John an Julia tha atum thoshila an pani chuan Julia veng him turin an kal ngala John chuan wine thi chuakin anupui in turina pe a Trevor sa chuan a fanu lo letle lomna tan alo to sa intuma Julia in anawa choi kan lai takin sita lo tlan thleng man chuan a pasalin tha atum thoron shilngal borbora Julia chuan oilovin John chuan ga tho chu sita hrai bo turina shilngala chuti lai chuan Anita chuan a u naw nu nat na torna satak chu sita chuan ati top sak ngei thu soin a u naw nu kha a tha ni lovin a ven him jok tho soya tin John chuan a in tura damdoi tel ruk thua soi boka Julia chuan oi hara la ti hlia Trevor sa chuan Julia wain no chu la in John chu in turina ti a ma se in thei tak lawa chuan a thil tum chon che thiam ve ta a Anita chuan John maya anek sia mai Julia riluna le buai chu kal sanga atuka chuan sita chuan Julia ne na an tan nun lai angai to a chuti lai tak chuan Julia chu lokala sita chuan makati hle maya Julia chuan sita chu adu ti ain pom ngam ta ani